in le Melissa lo langin monster te chuan an lo uma in le Melissa chu tlan chhia in ma se monster te chu an eteka monster te chu an tam ema wang chuan an wal beta ma se mi pakhat lo langin ani hi Vizier ania mate ani Mobile Legend khel thit ka chuan kan riat ka ring in a skills po hi soivak ngai levin kan riat ka ringa mate ti chuan Vizier chuan in le Melissa te chu lo chanin Melissa le in te chu tlan che turin atia pale satang chuan thalmu hi lo surin ma se Vizier chuan a lo dang monster te chuan lo bein ma se an hne lo hle Vizier chuan in le Melissa chu tlan che turin atia ti chuan in le Melissa chu an tlan chia Vizier chuan pale chu a power mang chuan ti chian atum ta ol sam tak chuan atit thai Amazon entrin ka chuan in riat ka ringa number 1 hi Solen 1 khania number 3 hi J Dynasty tin number 4 po Solen True khoizong em huna min ti kha comments na lama lo soi ve ula number 2 ero hi chu ka hrelo a hre kha chuan min lo hril don ania huna min ti zok kha lo soi ve te u